Ih vawiin hi inrinni nia ah ih he lo lam siamtu te hian chuanin an hna lawni khan an hmang thin ta ah vawiin hi chu an tlai lutuk loh loin a rinawm a lo kal ho hrim hrim pawh hi helai hi Pu Thangmawia lo kha a ni a ih ni dang kan kal ni ah khanin nge lawm rual te te khan lo kal lo thin ta kan la fuh hlei thei lo hei vawiin chuan lo kal tam riau mai a hei Pu Thangmawia amah pawh thlamah khuan a awm a khu a thlam a buaipui vut vut mai a la sa zo lo nge a a sak belh leh nge ni dawn ni aw a duh thu a sam chiah lo niang aw. Vawiin chu hei ti hian lawm a lo ruai tam ta si a a thla min an leng leh ta si lo a extend chawp chil a hei a an buh pawh tha tawh lutuk ringawt. A thaw har em umm a thaw har eng hnim hnim te nge awm i hriat umm e hnim a kim hnim a kim an ti nih chu chuanin hei tihianin. An thlo ang a ni leng hianin chhun chaw lai nge an hmeh dawn te erawh chu kan hre hauh lo a min sawm ve pawh an tum lem lo a amaherawh chu an nep khawp mai hei aw chuan khutah khuan thlam Pu Thangmawia'n a thlam a buaipui bawk a nakin lawkah chuanin heng buh te hi a la hun anga seng a la hun anga thlam nuam taka awm hi chu dan hi dang tak mai a nia. Chuan khu khu lamah khuan kan chhuk thla zel dawn a tin lehlam ralah pawh hian hei pu pu Vansiama te chhung naupang ho nen an feh bawk a khung pawh khu kan rawn la thlang a chuan thlamah khuanin thlam khuain hawng fur mai a kan lut thla zel ang a. Chuan hei hi keini hi South Lungpher kan tih tawh kha Lai District aw kan sawi nawn leh kher ang kan khua kha South Lungpher Lai District Lawngtlai District a awm kan ni tun kum chu rin ai takin hei thlawh hma siam an tam a ehh tam tak an ni tun kum chu hei hetia lang chin video ina cover chin zawng zawng hi. Thlawhhma lo buh hmun khang ho vek kha a ni. Helai hi Pu Vansiama lo ania hei vawiin chu an lo ti nuam khaw an ri ri luih luih mai hei heta hi mah hei a buh pawh a tha tawh lutuk hei vawiin chu an lo kalpui thlap a hei e an chhungkuain an ni chu hei an tih dan an belh tih dan pawh tha khawp mai ih bag ah hian an dah a belh a hi vau ah an paih leh ni awm tak a ni a hei tha khawp mai lo lai fai tha dawn a ni hetiang belh paih hi chu an tam lo khawp mai bawlhhlawh pahin vau ah an paih leh ang a. Saw naupang ho pawh eh an ti nuam khawp mai an ni chu hei eh vawiin phei chu chu chawhmeh nen eh hei aw khu khu ta pawh khu khu a tu te ho nen an lo kal a hei a pi ho in an ti nuam khawp mai hei khu ta pawh khu khu aw. Aw fuh chiang lo maw zai thiam khawp mai hei jail a rosang a ngai sang khawp mai umm. Lo feh pah pawhin hei ti nuam lutuk. I ken mi kha enge hming kha? I ken mi kha enge hming? Aw tuthlawh hre lutuk. Aw. Umm aw nakinah kan zai tir leh mai ang fu chiang lo maw thiam lutuk tlat ka haw lamah an la awm anih chuan kan thlam chhungah hian a zai leh dawn eee nangni chhung chu in ti nuam awi thlamah hian kan lut hrim hrim ang hei ui nen an lo feh hei eee thlam chhung pawh hei. Hmm. Hei. A nuam em? Khu tah khan tuin cheng ami? Ồ. Ồ, mi cho. Ăn eng cho mẹ ngay chum. Ồ. Thu e. Vawksa an tam thlak tui dawn lutuk. Hei. Helai naupang hi an rep thiam lutuk. Tawi te rawn rep lawk rawh se. Le. Hmangaihna vang ka hmai bo mahse ka thinlung erawh a la him fo. Aw hei naupang ho nen lo kal an hlim khawp mai bye bye u aw. Aw bye bye u le. Hei Pu Vansiama thenawm kha nia Pu RK a lo vawi chu a lo thlawhpui ni awm tak a nia hei aw a puiin a lo kalpui nangni chu la tul lutuk loh hi in lawr nghal zel tihna ni maw hei hmarcha tiak a lo siam sak a a lian zuala hi phun sawn tur tawh Hmarcha tiak phun hi puitling tak tak lo va. Aw, hmarcha tiak phun hi a puitling maw tih ni chu. Awmzia nei lo va. Aw, a than a than a sak deuh tih nan. In pawt mai te hian. Aw, a tawt lutuk a siam a ngai thin a, khu khung lang ho zawng zawng khu hmarcha vek a nia tawt lutuk a a rah kha a tha thei lo a nia tawt lutuk chuan. Tihian an pawt thawl ang a, a rah a tha dawn. Umm enkawl ve deuh a ngai. Hei ani chu zing kar lo kal leh nge mawni a rawn haw der tawh hei. A buh hmun eh a buh chin ber pawh kha hre lo a a lo mix a kha. Aw tunah chuan mang buh mang buh mang buh tih a lo hre tawh a ni chu. A tirah khan a sawi thei lo a, e phur tam leh khawp mai hei. Aw helai chhak lawkah hianin a bal hmun a tho chho leh dawn bawk a taima thin khawp mai. E riak leh nghalin ni chu lo kal. Lalma Lalmanga nu lawm rawih nia lawm ruai lo a kal te khan nia hei pu RK te hetah hian an lo awm leh a hei khulai lang thla ho an thlang a umm thim khup pawh khu vaimim vek a ni vaimim hi a par tan tawh a then hi ih vaimim thar kan ei tep tawh e tin chhakah khan hmarcha khan lo siam bawk a an theh tam deuh ni awm tak a ni hei tiak bawr luih mai. A pawi reng reng lo tiak lo tih ai chuanin han theh thawt ila eh to sela chu chu pawimawh zawk khu a then chu lian tawh a a uiawm dawn khawp mai a lian zual te kha chu phun thiang chu ni nupa hi an tangrual tang tang thin khawp mai hei an fanghma pawh par tawh. Lo thawh pah a nun no tlat rilru khan nei thin a hei ka tiang vel ka ni. Vawiin chuan hnah lak ni kan tih tawh kha ani pawh hei tihian a lian zual hi lo lawr a umm buhpui hmun a nia helai hi a buh pawh tha tawh lutuk hei ih engtik kum ange kha aw ka hre chiang tawh lo khalai a kan chul a nia keimahni siamna a nia helai hi. Zim te mahni se buh kha rin aiin a tak tha riau mai helai hi. A har a har em a thlawh. Umm lo thlawh chu har lo tak tak hi awm lo a. Umm. Kang hreng hriah chuan hei a tha lutuk a buh te pawh hi maw. Khua nuin zah ngai sela buh leh bal pawh nei tha ngei turah ngai phawt ang aw. A chhan chu lo thlawh hi chu har a har tlangpui a har lo an tih pawh hi a har a ni hnathawh hrim hrim hi chu awl ai tak hi chu awm lo a ni amaherawh chu an thawh fan fan na nana hi chuanin lai hian chuanin hlawhtlinna an thawh rah kha chu a thlawn dawn lo a ni. Helai hi Pu Nolina leh Thlangkhu Pu Chanchin Mawia lo ania ni hian riak a kan lut thla lawk ang an bu tha tawh khawp mai hei aw khutah khuan khu lo awm bawk a an kal hnai ang aw hei vawiin chu eh pi ma tluangi te chhung tiraw an lo kal a pu no lin a lo ah hianin a thlamah sawnin an awm a kan lut thlang a hei pi ma tluangi vawiin chu an hnah loh ni kan tih kha inrinni hi chuan an thlo rei lutuk ngai lo a chawhma lek an thlo a an haw hma leh thin a ni. A chhan chu Christian kan nih angin Sunday hi chu ngaih pawimawh hi ni thin a, Sunday ti buai lo zawng hianin an haw hma zan inkhawm te buai lo tur khanin tun hma kan lo pian ve hma kan pi leh pu hun lai tang khan an lo ti tawh a ni. Hei mai an te han lo a, a siam thiam khawp mai hei. Aw tikhuan ih kual tir thlap tur a ni heng hi nakin lawkah khan a rawn chawr leh a no duh lutuk siam thiam khawp mai hei. Tam tak hianin mai an siam hian thiam lo lo siam na zawng hian thinin eee buh pawh tha tawh lutuk hei an tampar te mai an leh eng eng emaw kha lak tur a awm nual tawh a ni. Umm buan khuanu in zah ngai sela an ni hi chu buh ngah tur a ngai ila a chhan chuan lo hi a zau bawk a zu vah chang lo sela a ngah ngei pawh beisei pui tih ang an thawk rim si a aw thlam lamah khuanin naupang ho te pawh an awm a kan lut thla ang a thlam lah hi a nuam si a hei. Aw an riak an ni hi thlang pu chanchin mawi nen khuan hei thlang bul vel te pawh heng bucket te inbualna tur hei thlai hna te pawh an lo la nual tawh thlamah hian kan lut ang eee bu tha tawh lutuk hei. Hei naupang ho pawh an lo awm a thei nen eee dawt ah nuam i ti em umm an thlam hi nuam tiraw an ni chu thlam an nei nuam lutuk khaw zing chu in la ilo mi e zing chaw chu an lo ei tawh a vawiin chu hnathawh em em pawh an tum lova ti hian thlai hnah te an lang a hei chaw chaw an ei kham a ti hianin thlam tlai tlanah hianin thli fim an lo dawng a ih thlam tlai tlan hi a pawimawh lutuk ih hnathawh thlan sat lai te pawhin hahchawlh nan khan a rem a. Thli hi thaw heuh heuh thin a ni. Hei Pu Valpuia Pi Matluangi thiannu eh thianpa kha a ni a, thiannu kha an tih dawn chu hei. Ani hi kan pa tur a nia ka sawi sual leh thin a eh pu Nolina ania hei a thiannu nen an lo riak a a thlang lamah khawn riak an awm ve mi aw ruat thar pa leh khutah thlangah riak an awm bawk a chung pawh chu kan kan thla ang an chhungkaw in vawiin chuan lo feh pui a hei ni chhung hianin nakin lawkah phei chuanin a nuam dawn lutuk. Chu fate ho nen hei thli hi a thaw heuh heuh a buh kung hi an en ula tihianin a thlir a nuam tan a a kul siau siau tawh mai ni favang kha august thla chho velah phei chuanin a mawi viau tawng a helai thlam hi kan chawlh zinna tur a nia heng lai vel tang te pawh hian kan chawl kan la thlir thla zel ang. Lai hi Pu Chanchin Mawia thlam kha nia thlamah hian an awm lo kan lut thla chin ang anmahni hi lo lai lamah an awm nge mawni dawn hei eh hei zam zo te pawh awm nual mai. Hei nakinah chuan zam zo te hi par anga mawi dawn lutuk hei tui hei mau tui tui chawina. Heng hianin vau ami tui te khan han chawi thin a hetiang tui chawina hi a hre pha lo tam tak chuan awm ka ring a pawimawhna hre lo khan awm nual ka ring bawk a thlam chhungah hian an lut thin ang e hei an ni pawh chawhmeh an lo la nual tawh mai inrinni hi chu a riak te pawh hi. An hahdam ni deuh hi nia an haw hma thin a kan tih tawh kha hei an mutbu te hi ti hian an tel tha leh thlap ang a riah luh leh huna a lo balh loh nan leh sazu laka te him nan khanin ti hian an pack tha thlap thin a ni hei rawksai mizo sipai pai ngei mai kha a nih hi hei. Hei bungbel en ti nuam lutuk hei khawiah nge mahni hian awm ni tin saw laiah sawnin inchhirna ek in a awm bawk a saw. Haw hma dawn e. Huh! Khu tah khuan lo mawngah khuan an lo awm a khu. An lo thlo malh malh mai. Pu Chanchin Mawia leh a thiannu. Chuan hemi Pu Chan Pu Chanchin Mawia te thenawmah hian helai thlam langa hi Pu Chuailoa thlam a ni a chuan khulai khuanin a thlangah khuanin Pu Rochhunga a awm bawk a khu a thlam chung a lan khu hei. An ni pawh khuan feh a amaherawh chu kan peng hman kher dawn lo a thlang lamah zawk hian kan chhuk ang a buh hi a mawi tan tawh a lo feh nuam tawh khawp mai. Chuan helai thlam langah hi puma hun a thlam kha a ni a chuan a bulah hian thlam a awm nual bawk a pu thangphunga te leh mi dang dang thlam kha a awm nual bawk a ni. Helai hi pu leng thak len chunga te pu leng chunga te thlam a ni a an ni pawh hian lo kal a hei tlangval tlangval zawnga leh zuat te a pa te an lo kal bawk a hei an lo tho malh malh mai an unau in tin a piah saw saw thlam lang a saw chu vawiin chuan kal lo a in do far mai an thlo zo tawh a niang. Tin hei ka bul lawka thlam awm ho pawh hi a in do bawk a mitthli a thaw heuh heuh mai a nuam lutuk amaherawh chu ruah hi a sur tep tawhin a rinawm helai pawh hian kal lo a chuan hetah thlangah hianin Puma huna pawh hi a kal lo a indo a thlam kawngka a indo a. Tihian hei buh kung hi thli in a chhem a a kul siau siau mai a ni mawi lutuk tlat. Tichuanin helai piah thlam awm pu Thangphunga pawh hi an kal lo a thlam a indo a an thlo zo thawkhat tawh a niang e. Hei hi hei eng nge maw ni chiah le mak khawp mai var tha hle lutuk hei tlangval ah engtin nge maw lo tih leh bik ni tui dawn lutuk ringawt hei sawtah pawh sawn pawnah pawh sawnin chaw tawlh an la dah bawk a hetiang zat bawk hi a to tha khawp mai pasawn tlung kha a ni a tui dawn lutuk hei mau tui te pawh an lo la nual tawh mai an ni pawh. Hei lo lo tho chak a a hming kha chu min lo zawt kher lo mai ula vacancy a awm tawh lo an nuin a hre palh ang. Tah hianin a thiannu zawk an awm a kan sawi lo mai ang a thiannu zawk tur kha chu in lo hisap ve mai dawn nia tunge nula zawk kha chu in hre thei mai ang a hei thingpui sen han in hin chuanin hahdam sawng sawng zel a thlamah hian ih thlan te pawh hi a dai sawng sawng zel a ni. Vawiin chuan riahna lamah kan kal a hei kha mah mah amah tein mah riak tein a lo riak a tin sawikham lamah hianin hei tlangval rin te an kal bawk a hei vawiin chu hetiang hi enge a hre lo kha in awm leh teuh ang hei tui dawn lutuk a lo la bawk a eh. Thlam hi a hul har tha bawk a, zanah engtin a awm lem lo tih. Zanah buaina tawk lo bawk a, mah chauh in lo riak a, hei kan tah pui mai dawn nge mawni aw an ti a, a u tunah kum sawm pui tawh em? Kum 72 a tling tawh a, ka nu te aiin a let in an u tawh. A ni ang rual mah i thlam a han riak chu a chhuan awm tawp mai hman atanga mi chawm ngai leh thaima an sawi te pawh kha tun ang kumah hian chuanin an riak tam lo a ni. Kan video te kha an lei light kha lo theihnghilh leh lo ula min lo light ve leng a min lo thlir sak ve leh ula min lo thlir sak thin a kan lawm khawp mai a an za vai chungah lawm thu kan sawi a ni. Chak atanga kan lakna kha nia hei Pu Penga ten nia an ni hian lo riak a hei an ti tha khawp a vawiinah hian zawn tum a. Zo thei tawh. Vawiin an zo thei dawn a. A lo te pawh hi kan rawn ti lang zuai ang a, a bu hi a tha khawp mai. Vawiin chu hei chhungkua fe an tam khawp mai chhak lamah pawh khan naupang te pawh an awm nual a vawiin chu. Hei heta pawh hi hei nula lo bai bai lauh lauh mai. Ani hi kan hmu khat lutuk a hmuh loh karah hei. Heng lai zawl velah hi ih pu penga te lo kha a ni a hei a tha khawp mai an bu hi chuan a chhakah hi tlangval rin a lo kha a ni a chuan a piahah hian pu Rintluanga leh pu Vanlala kha an awm bawk a hei heng lai rawn khawh thla hi pu Vanlala leh pu Rintluanga lo kha a ni a an bu a tha khawp mai hei an ni hi. A tha ber te zinga mi ania tunah rih chuan hei thlam thlang lam te pawh hi kan han ti lang a a tha lutuk hei an lo bung zo tep tawh aw hei chhak atanga kan lak kha nia helai chung zawlah hi ih an bung zo tep tawh helai an zawh hian chuanin an thlo zo tawh khat tawng a an buh hi a tha asin aw. Pu Silawm Thanga te chhung lo kha kan thleng thla dawn a hei he tlangval rin a thawk rim thin khawp mai a heta hi hei a nu lo awm a e lung a ti leng lutuk hei buh kung a thle siau siau bawk nen thli a thaw heuh heuh a hei awm hnah lo lo a hei an tam i riak a mi. A lo riak leh nghal ni chu amah nangmah chauhin maw amah chauh leh nghalin hei a hla lutuk a rian hei khuai lui pang a nia eee lo riah hi a nuam kan ti dawn nge a taimak aw nuam a ti a hei buh kung hi an ni helai zawl vel tak hi chu buh tha khawp mai a thlang nen khuan hei an tam par te pawh a awm a an buh hi hei tiang hianin. Thli hianin a len tlu siau siau a heng hi. Khu an tam khu a lo malh malh mai ti khuan a pawt a a zung a paih a ti khuan an tam a lo lo a a pawt zawk a ni. Khuta khu pu Penga te thlam a nia tin a thlangah khuan lo pakhat a tawpna ber a awm a khu khu chu kan chhuk hman kher lo ang a. Hei helai tak hi chu tha lutuk a thim khup mai a buh hmun a pawh hi lei hi a lang meuh tawh lo a ni tun atang hian. Favangah phei chuanin a karah hianin kan kal tha thei tawh in a rinawm lo a ni. Thlam lamah kan chhuk thla ang. Helai hian thlam awmna hmun a ni a khuta khu khu an buh hi hei eee tha tawh lutuk thli fim a rawn thaw a nuam khawp mai thlan a dai sawng sawng mai tin khutah khuanin pu Penga te chhung an awm bawk a hei hi hei an hman chhuah tep tawh a an zo dawn hnai tawh a mi pali. Hei thlam bul lawk a vaimim te chu naute lo pai tawh. Khutah khuan khu naupang te pawh an awm a nu ho nen hetah hian hei mi hming te a awm bawk a tin tlangval rin a thlam ah hian lo ri kauh kauh bawk a hei an buh hi tha tawh khawp mai a then lai hi chu a eng a hei ti hian eng emaw rannung khanin an ti buai a an bu. bu then hi chu a eng nasa mai a thlam bul hnai ho hi chu a dang khu chu a tha viau in ka hria mahse thlam bul bik taka hi hei bu pawh khat eng emaw rannung ei tu an awm hei kan hmuh ang hian a eng deuh a ni a bulah hi aw rannung mak sak tak tak hi an tam a a buai thlak lutuk Kut thing a lo chek kauh kauh mai vawiin chu helai thlam thleng chauh hi kan chhuk dawn a ehh a mual leh lamah hianin lo fel an tam an awm nual bawk a chung erawh chu an rawn ti lang hman dawn lo va hei tlangval rin a thlam thleng hi kan chhuk ang a ani hi hei tuah thing. Tur a ti hian a lo check malh malh a a thlam hi nuam lutuk kei kan video hmasa a nal tuai kan lak laia veranda kan chawlh zuai na kha a nia hei a point chu an lo kal tawh a thlam tlai tlanah hianin an han chawl ang a. Helai thleng chiah hi vawiin ni tan chuan kan chhuk ang.